Dan tha te te lo ni. Keimahna ka lo hmuh ve dan pakhatah chuan chhungkua inzirtir kan ngai thain ka hria. Entir nan hei thalai te ah te school naupangah te awareness te tha deuh deuh kan nei thin a, heng ai pawimawh mah mah ka ti zawk chu nu leh pa te inzirtir tha ka ti a. A chhan chu thalai te a lo ti tawh te lo a ngawl lo vei tawh palh te ruihhlo ina tihbuai mek te kha chu Khanga zirtirna pek kha chu a tha lutuk duhthusam chu a ni tho a, mahse nu leh pa te atanga kan in chhungkua atanga kan inzirtir tan hi a ngai ka hre deuh a ven a, tah chuan sorkar auh eih kher te emaw hi tum lem lo ila ka ti thin a, sorkar hma langa tur kherah te dah lo ila khawilai pawl te emaw tih tur kher a dah te hi ngai ka ti lem lo a, mimal keimahni theuhin atan kan lak hianin ruihhlo hi a ngaihmawh awm ka ti lutuk a keimah hian ven a, tunah a bik takin Mipa bikah phei chuanin hei tunlaiah kan hria anga mipa thi kan tam em em Mizoramah bik tak chuan a bik takin chu chu a rilru hahthlak ve ka ti. Mipa leh hmeichhe inthlau ta lutuk te hi maw. Inhek zawih zawih lutuk te rawh.